Chibai ule tun chuma hian passive income le active income in an lo na kan soido na ni passive ti thumal hi mizo tong chuan che chang lo chelo ti na me nia passive income kan ti chuan keima ni azonga za kan tel ngai lo wasum kan lak lo na kha passive income chu ni active income kan ti chuan keima ni kan tel ve nge angai na kha active income chu ni Robert Kiyosaki ana le khabua entirna apek lar tak chu khopa ni tui har satna ve hi an omani khopa kata khan tlangwal hian tui supply tu ni tumin paketin tuya choi ta chara khomi puite ne na shala hlo ani tangal bogani khopa ni na apo khan tlangwal pakhatin tui supply tu ni tumin ngai tuana sengta ni ti chuan pai phum dana ngai tu ta atira hlo nei lawina pe chau chawa thla enge mozan nuwa azo veta khomit puite ne na shala hlo ane ve the te chawani ti chuan damlo ni khwate lo thlenga khopakhan na mi kha chuan a choi the tori lo wangin a paisa lak lo po atop chop chil ve ngalani mase herama mi chuan apai patwe luan lu reng thawa wangin a hnuai thok tur pakhata roya sum ala lu reng thau ti na ni entinan holiday in lo zin ta bode ma se amud lai po ni se apai patwe luan lu chung khachu sum ala lu reng don ti na ni mase hei ve thung hi chu a hna hian ama a om renga a tho reng lo chuan alak lo atop ti na ni hei active income chu nia hei passive income chu ni entirnan tunla ya chuan YouTube channel kan nei te in kan ne midang kan lua tir ang chi te online na thil zor dor kan honga midang kan nga tir kan enkol tir ang chi te investment te atam theyang chu active income kan ti chuan mi hnuai kan in hlo na te heng doctor lawyer zirti tu te po hin ni vekani live ten lak lo chuan andu na huna andu chen chamin an zin ringot thei lawa an how to ten an da na huna khan an angai ne hei arim chana tam taka oma athena thiam na sang jok angai lain then khata thiam na sang neilem lo pon kan taima ka kan thorim na chuan poisa kan la lut chok chil ngal the ni passive ve thunga chuan heta pai phum nan hun enge mu chung man anga yang khan hun kan pek masak vete sum kan sen masak vete ngai don ni enternan YouTube channel kan lo siama kan video som hi na som thum na thleng po khan logan nei lo me the mase kan ti rei pe ya kan content ta chat phot chuanin kan la hlothling em don ani chuan active income a hian kan share tu chu kan lak lo hi fix ani zirtir tu te po tun tram chu kan no pangten pass tha em ti wang rengutin an hlo asan tha chuang lawa hlo pun nan chuan sarkar ten nora chonghei ten an nuar thin ti kan share fo thin kha passive a hian tian khodanga po kalin pipe danga phumanga sumdo na a zauzel thei ang hian entirna YouTube a bok lo mang taila kan du za video kan upload theya kan du za channel kan hong thei bokani tin active income a hian kan hlo thlin pau le keima ni le kan du zong tin an hun kan nei lo tel ani zirtir tu khan sum lak lo belnan tuition lo peta se sum chu alak lo belte me mai mase atuina sports lamte achung te tan te hun anei tlem sot don ti na ni mase passive income lama hlo thlinga piang chu an du zong le an mangai te tan hun an nga ting mai don ti na ni mase tuna eng din huna polo dingila zirlai kan ni emo I hlo fa chop po ni la tunlai kho vela hian ti thei tam taka om to a sum sen ma sak wak ngai lowin ti tur tam taka om to ni active income ringot nei tan po passive income a zon lo na chance kan nga to a tuna doctor lo om ta a mi puin kan ma mo na ba ka poisa lak lo bel nan clinic an nei tlang po ni ma se chu po chu active income thawal ni a tuna shi se na bu te lo zek ta se ani lo le clinic pathum te lo hong ta se doctor dang roi belin kha khan sumalak lo sak chuan passive income anei tinani ani lo le doctor pare ang deu khan
video te lo siam ta se chu ti chuan passive income ani mai don ani ole khazong kha ka soifia thiam dan lo ni ta se tuna khan isum mona kha passive income nge active income ti lawin en ve ta la active income a ilalu tani chuan passive income inei vat the na du sakna sangbel ka hlana che